ole wana hian amasaberin helai kan program min host tu nulajir sang puyi ani hi TKP nula ania tin kathian pa fanu ania mania min ron phodon pon ka fanuin min ron phodon ka thimaya sang ni le som le pathuma khan nasir turina ron kalvo vo ma se ani lo lama keimang do lakin akalta nama sela lotling takin tihian nula chuanom taka pathianin asiam hi kalom hle a voina hian anni ho ne na thil kan ti hi kalom hle ani Reverend Dr. Lasang Liada Rasiveng Bial tu pastor te Rasiveng Bial hi Biala Inten Khan TKP Secretary Masaber kaniya tiang chuan theito pin Rasiveng Bial Inten Tranter Khan ma te kan lavea TKP minute kaziak uluk hle kan in thendan zong po kha mumal takin kaziaka masela tuna hena bo anti thu garia azia lo hi ka tiang reng khop maya maro chu engoma chen chun recover vele thei tura kangaya kan education department how to te pani nu ni pilal nun pui le pu vi zorem tluanga SDO te tin pu lal khoi tluanga SDO DIPRO le staff te tin voina hian te an lo tel thei hi kalom hle a anni ka mu ngai mi alo te pathum annia min mu ngai to ma ka thelawa kanin mu na rem chang alo om lo ni mai theya anni min lo tel pui hi kan program min ti phui sui hle ani min ron ti honor me mani ti kha kan soi duwa ti chuan ZPM party a kan throi tu te voina hetiang kan ni theya natura theito chua tu te media lamte vengla unit le thalai te le poemesa lunglei west constituency personal assistant te tin voina hian zirlai le alot ling no le pa te song chibai thami kan buk cheu ani ama sabera chuan lunglei hi phau chua ve hi ka chak thina ni kate te tang hian lunglei hi engangin ne impact kan nei venga engangin ne kan phau chua veng ti hi ril ruwa ngai to na om thina nima sela veng hun chul chuak kania peng le seilian kania kan tet lai chuan zrei konga horo mintia mizo fet ko ta tang hian kadara hen an nek ngonga in nek kha kan war shima dara in nek kha ti chuan kan ho vele na thida tiang chuan hun kan lo manga chuan nasatakin keima nia suppress min nem beta thil tam tak khi ngai to na po a om thin lo nima sela pathian throina wangin zirna lama te khotlang le kaushan te le ram throina na te pathianin hetianga min chop chuak khi lomom kati em ani ichina khan kan SDO te kan oime lam te khan zirna chungchang le ton lai din hona thil ol sam to dan te an soya hi ke poina ka sei tam em ania le khazir hi awan ol to te reng ka tia le khabu po hi achang chuan nei lo po ni la 70% hi chu kan phone atang hian aom vek kani ton lai phei chuan online a thil lei tur tam tak oma share tur tam tak oma tia chuan kan mo chu guidance deuh chau hi nin ka sia chu mani hian thil tam tak ati theya maro chu guide kan ngai ni guidance ro chu kan ngai a voina po hian online coaching ti te po hi mani ya kaldan shelo pen dan shelo no te kaldan an zertira an zaka an kha yang hian voina hian chu anga kan khai ngai na lai chu a om thina chumia chuan voina kan program te po hi kan han ruaman ani
technology sang to le moya kum sang ni som ni paruka application tharte software tharte ka ngai tua ke point software hi claim te chu perpetual license kum khua atana dam to turte ka lei ve thina chu an ro develop chau dan te le an update dan te ka ngai tua hian khovela hian o ti turi awan tam te lul ka tia hriat tur hi ka nga ka in tia chang chuan zana muthil thei lova engma timang lawa ka en kual mai chang thi atam em ani ti chuan kan kuta hian engkim hi om toin ka sia chuti lai taka chuan kan method of teaching hi mumala he aya ma niya kan in upgrade po hi trulin ka sia zirtir tu te ringot method lo do leka lunglei we sabik taken kan zirlai te po hi angangine kan kal chawang ti te hi karil ruwa om ani kan tuina hi kan thil ti hena langtlang boya tuina kan nei chuan ani chu tui lu tuk chumia chuan tia trademark kan nei khop na tur hian minamin mu thei tur hian engomo chu keima ni hen alang thina ni khotla kan ni mo kausan kan ni mo sarkar na kan tho hian kan tho pui kan bulami te chuan chu atui tuk ti hi min saidan ani thina ta chuan kan tui lu tuk na keima dia alan na ber chu zani mut don hi ani tlang pui thin voina zirlai hlotling te kha zani mut don che hian engi ngai to tamber keima chuan kania midangin ni ve mo ka thelawa chuna chuan minti boy tu thil hi atam em maya ta chuan kan concentrate tur thil po hi kan concentrate man lawa officials te le abik takin nu le pa te mo phurna nei lian tam phei chu kan thil tuina le kan focus tura hian ngai to na kan seng man lawa ta chuan kan ngai to na kan seng man chu muddona ani tlang pui nu chuan amuddona hian atu ka fa te om dan to te chung ko om dan to te pa chuan tiang chuan rel fel tur le ti mai te ti tur te chung ko ma son na tur te ngai to thina sarkar officials chuan chuti ang chuan ana thoa angai to thina chumia tran pui thei dan tur chu amut pui thlang pui thina ma se chuti ro chuan atuina berani chuan si lo chuan enge mo mut pui thin voina hian zirlai phone nei tam tak hian an mut don a hin phone hi engtinen mut pui thin le enge an en thin le chu kan tuina ber hi kan mut pui tlang pui ke po hi enge mut pui thin le ti hi ka in te fo thin ani nang ni po zanina hian voina hian in mut pui hi in tui pui ani tlang pui ta chuan kan success rate thi kan mut don a kan thil ti hian akeng lian memin ka thina tun lai khovela chuan chu wang chuan voina hian chung te chuan bul han tran kan du deuh hleka chu ti rol chuan kan thil ti tur hian kan tui anga ya khovel ta hian thil tam tak om ma se pathian thelo ta hian pathian rong bol hi tui vak ngai na omin ka thin lowa pathian thara wa zom tak tan lo chuan ko ran le pathian ram ta na tui vak dan te soma pakhat lom me pek ti avhar don tak ka ti thina nima sela atui le sia tan chuan tharawa pathian zom tan chuan tui lo chi ni lo tui lo phal chi ni lo wa atui nge turani atui lem lo chuan pathian a hriat na hi anep em chutiang che chuan voina hian tui kan ngaya kan tuina kan kal lo po hi he education line tam tak par chuka hian alom em ani chu ka ton ni wangin voina hian an soi lek ka duwa ato pa chong ka pa food step pa kala MA economics chu farsa chong ka pas ve tho masala ka tui te chiam lo ka tui ne hi chu designing architectural in designing ka tuya thil tam tak
lệ kha ringot po hian ka ziak na sa a masela chu chu ka thleng chuang lo education a chuan ti chuan science te chu kan lave bok tak na nga amaro chu thil tam tak awangin kan lo thing talowa a cha kan in let le tiang chuan tiang hun hi kan han thlinga chuti lai ro chuan kan tuina hi atop lo chuan atopa min nor tho tho thina ka zir lai chuan architecture designing ka zir lai chuan darkar thum kum ni chung kha kamu thin tlang puya ka mi thia khwar duk mai ni chuta chuan ka phone te po hi virus tam vai tam tak awangin vai tam tak ka reseta leilawa thiam ram ka do awangin tiang chuan ka tia vana hian thiam na tak tak khi real tram anga mi na real trama eitur azong ang hian kan zon chuan eitur hi real tram chuan amunge nge engomo han puan nan survive the tur hi khovela hian amunge nge ya tram cholin voi khat kan oma ta chuan eng ma hi kan ngai to lo mi thla ma ni mo mi ram ni mo mi thlai ni mo kan ngai to lo wa chu chuan ke ma ni ya eitur ringot thi azong top mai ni kha tram chol din mun khan voina hian lung lei anga ka address do em chu kan sir da hi tram chol ang hian min tur to sela he khovel technology sang lu tuk le katop sang lu tuk le thiam na sang lu tuk kara hian voina hian sirlai lotling te ka fui rolin in zirna ringot in lotling ania gold medalist ringot in lania voina hian ro pui viam in chua jau ka tum phran mi alo mom in zirna in lotin na tur konga step khat kha indai ni ti hi ka sei duwa ha hi pin ka fak don reng lo jau voina hian ka encourage jok du chawa chu ka speech tur po ani tiang tur chuan rel ru ngai to na seng ta ulaka duwa kan zirlain hostel ami pakhat chu inina karon rek don atia ngatinge atia ka hlawa tia ngatinge tia vain oklum tia ngatein oklum pakhat na ni lawa kha engineer vai kha exam chuta po tam te sa khan pakhat na ni lawain oklum ani chu pa zirna aril tram turzia ka ngai to vana hian then khat chu tha ta kan pasa kan han lom hi chu a gap phi saul tu kan hi to na kan success rate hi asa engeni kan te na tur hi asang to lu tu ani chuti lai din hun chu kan sei duwa na atam ni china khan puzo re makhana ron sei dik chia tuna zpm sarkar a phi chuan a thiam luna ani to maya chu ang chu kan du to lo thin indu sakwanga lut te keima ni ngei po du sakwanga luta interviewa sheom tingoi ngoya thian te ota om thin kan leo wangin voina hian nu le patam takin kan fa te khamin lo la ver o anti hian ka chana tam jok chu a thiam chona lut mayang ti hini top mai ni kan chief minister pulal doman ti dan tur arwam hanang hian kan kalmaya ta chuan zirlai tan mithiam tan chan 100% ani to ani voina hian chuti ang tur chu kan zirlai te hi kan ni ti hi hriela theito chua turin kan du cheu ani ti chuan mason na kan te dana hi in aware lek in fiatir lek hi kadua mason na kan te hian development kan ti hian mu thaya vek hian mi zo hian kan te thin ani chu MLA chak minister chak an soi hian building te infrastructure te kong te kol phetha te chutiang chuan a tangible thil amu thei thil hi a chopem engzan ne ada ti hi an soi thin an te thina in than le dona engeni
an ron sema le khate chumi chunga ti lo thlin te chu tia an han da treu maya chu chu adigreng nima sela kan economy hin impact anem ti hi zoram tan hian impact khang khan anem mimala anem khuwa anem venga anem ti hi kan ngai to hi angai em ma economic facility a chuan le social facility a chuan engom chen chu ate ve thei ngei mai ani ma sela chung zong song chu kan ngai to hi atol fo thin chu tangible mu thei visible thila chu kan ngai lian em mai atuna po hi lung lei lama mo phuna sang tak tak min pe a tuna chuan prison and correctional home kan ti tawa district jail kan ti ang chia te kong chung chang tuwa te education chung chang thuwa te mo phurna kala lian me ma ta min te na lian ber hi zirna ani ngai lo reng reng lung leina ml tha min te na hian zirna kan achievement hi min te ngai lo shim shim mi pui hian min te om kala ngai lo shim shim nu le pa zirlai nei te ngei po hian min te ngai lo reng reng teng chuan voina hian kan saidu chu min te na hi tangible hemi mu thei ai hian mu thei lova hian kong ro ar chu zo ka chu mu thei lo chuan mu thei aron siam don ani chu kan mu thiam thin lo hi poi ka tia ta chuan a mu thei chu mu thei lo watain ron in siam don chu mu thei lo outcome a product ka chu a lo thin na chu an zok ti hi he process te hi eng te ne ka soi fiang o ti hi ka ngai to thina voina po hian chu ai nga na lian em chu zirna ani top mai ni chu wang chuanin voina hian chu kan ngai to atulin ka ria min han tia tuna po aizol tenzol lunglei tenzol inkar PWD na en kollai kan han no me ka Independence Day to ten ye minister ten ron kal do na tuna contractor ina atho thei chin kan award pia lama department in tuna hian lung muang angin an noa a permanent turpo ni lo fur chunga tan chok ani masala camera kan nei ve ka kan buai em mai ni min pia jing khan min ron phone na hetian ni chon imol phawang min ron tia enge om zia ka tia in no na hi chelu tuk alung a cheturin ni kha kan no ka tia kan du to kin min lo sei phot ro se fur chunga ta na siam kal thei turin kan siam do na chu kan siam chan thi ani a tak ro chu contractor in an ron lama do na kan ma zo chin chu khiti khi ani ka tia avari to ve an tia crore zadon hi tharuk chuin kan mong zo man lo kan in te na hi a boy thak du khop maya in pakhat po sa zo lei thei lo hian tharuk chungin kong zong siam turten min han duwa hei hi a thei lova a process a oma ati dan tur a oma hun hian min da dai lo ani chuwang chuanin kha ang khan min han te ta kan tling lo em thina ni nima sila voina hian chuwang te chu kan tuar thei tulin ka sia a lunglei hi alai hola kanoma engkim thei ma se va explore tak tura misha thi kan tam lawang leng reng khop maya chuta chuan kan thliana le atak hi alo dang lam ti te po hi amuna kan proof te ataka kan proof hi a thain ka ria thua ni hi atakin ni lo thil tam tak te po hi le khazirna le thil tam taka hian tha thona te thil siamna tian om ve bok ani ti hi kan hriat ka du hle ani ti chuan a dot le a chuan hei degree nei hi chu kan tam khop maya kan soi thina degree nei tok lo ti te chu kan soi tam em ma se tuna hian Mizoram hi kong in hong chho mek dona makdo chu Mizoram hian transitional period hi
development a kan thleng don tla tha hriat na kan nei ani chu eng wange kan ti chuan rail ron lu ta Kaladan multimodal transit transport project tu na hian kan kalpui mupa achuak mai don pomrei lo te hian zoram hi chimle mara tang hian kan lut chuk to don ni chu kan in buat sayanga ya chu ta tan chuan voina hian ka man mo em tirko polan IR2 atia kangen mol cheu atiang deuh khan voina hian helai ram lai lia development ina ale lam le lama aron khen na tura hundu zel rama hian ngai tuana kan sen atul em ani ta chon engkim him modan ina kalvek to da po traditional market tun ma kan ti thindan angkha kan pai thathei lo nima sela chumi thak tu chu online marketing au meka teng chon engkim hi online in aronom dona online coaching hi aom ngai kan thelo tun ma puzore maten online an thelo mo ma se modern technology awangin online na kal zel don engkim hi real ani rol hian virtual ani zel don atak tak ani rol hian atak nisi alem hantila thiam na manga technology manga ti thei si thil virtual thil hi khovel hena tam em to dona tholom te po hi na kena chuan karin danin sabram upon practice to thowa QR code hi tholom khon tu ten an ron ti tong reilo te hang kan ti don QR code thin ron tianga tit an tianga an ti to don ke ni ko san po online vekin tholom kan share to paisa chen ron keng abak chu online vekin venglai ko san hian kan share vek to ni thil ti ngai lo hi khovel thil hian aron keng zel dona ta chuan poimo tu chu digital technology hi ala poimo reng don apoimo zel don apoimo chho zel don ani voina hian academic panga hi apoimo role hian digital technology hi apoimo reng don AI te hi aburu khopmaya engkim hi AI ne na integrate thunzom ani vek to dona ta jon kan agriculture ta po mania delhi kan suk training a scientific technology min zir tir ta chon engkim mai hi AI ne na integrate in thai chi zong hian clone vek thei to ne aram sikle sa le yamilin chumi sample chun te sanga AI ya nen integrate in AI from ban penga tiang chuan thil kha anron ti to dona an ti theya nema sela central government hian chu an block a ke ni ho hi min aware an duwa thun ron sei ni interesting em to ani voina hian skill labor kan thil ti guta kan siam chu ngai ti lo hi chu khovela hian AI na ron chho vek to do da tuna po logistic transport te marketing te po online in AI ne integrate in akal chho mek zel ani chuti la ya chuan kan pai thlak thei me lo chu handicraft te heng kut them thiam na te hi abo don chuang lo reng AI na tho thei lo hi khovela hian atam don ani chung te chu voina hian hantar lan zok ka duwa chu chimle mara transportation ron kal tur hian logistica tam takina volume min ti sang do na kan industry te po tuna hian in roman angaya small scale ani mo large scale ani mo bulky ni mo azawai na lian ate hian kan in ngai to hi angaya tuna hian alakloa hian zoram hi kan me kani hemi ma kan kal le tura hian tam taka kan khovel hi apar don din ka sia chuan kan tham nun phung thleng hian aron teng dona tuna kan sirna hote apo
mania khan zone ta ka interview khain lo mu mai thia ta chuan kan sei tlem te ania voina kan tar lan du zok pakhat chu kan work culture po aron thak lang lam to zo khothara chuan bungrua aron thlena Sunday in khom lai ani chuan an chuak sup mai lengpuya thona aron thlena tre rel aron thlen chuan kan thalai Sunday school kai lai hi an chuak sup mai ni tona ta chuan kan traditional way of worship kan pathian biak na kan practice dan te po hi aron effect to don aron ngong to don chung zong te chu ania chung ko changkang tun ma kan te na chu chon e rual ngai lo an tia chu kan kalpel tran mek kan khovel hi chuti ang chu ni bangin sei tur vaina hian tam tak kanai ani chuwang chuanin ngai to na chuti zong chuan lo seng tai la chumi na kentel chu soft skill ton lai modern technology thiam na le hard skill hemi kut them thiam na tho tok na hemi ya development kha keng do tho do na chuti ang chuan aron keng do na ni voina hian chung anga real tram tan hian eitur ala don chau chu real tram chu zirna kan ni hi ka du hle moya lunglei mi puite lunglei west ka zirlai dom tak te hi real tram sela ka du hle ani online coaching hi tool ka tia lunglei tle chimlam kan lang ve lo tia kan iak rengot hi adam doi pakhat chu engoma chena chonani mi kan aware ve ma sela atak takati tu kan mo in ka sia voina po hian online coaching hi slot som ni kan honga mi som ni tan kan honga ni ma sela kan han hong kan application kan han mutak tak chu tingai na omlo hetiang khop kan chak hi ka valom em ka tia somthum le pakhat tro somthum le pakhat kan ni tain ka sia chu kan hong don ta achan ve ai tam in kan belta ani ingpo ni se kan fante a he kan i point heng hi educational investment ani shim hi chuan ke yi atha ka tia ni ma sela he investment hi a investment period ero arei thin du khop moya amaro chu alot lin na kan hu ang ti chuan voina hian a chan na pakhat atak taka kan han be ve hi alomom ka tia in voina hian mi thiam kan thlang lowa mi hausa sa po kan thlang lowa mi promising tak big po kan thlang chuang lowa voina hian first come first serve ani top mai ni voina mi te hi chu tiang chuan fair takin free takin kan ti top mai ni tin chu ti rol chuan lom na pakhat kan ei ro chu heti anga ma ka lak hian party ang zongen a soi lo thei lowa ke ni chu party thua kan ni a longlei wesa kan throi tu te kan party member te zong hian heng ma kan la ka hi an lom em thin hi voina hian lom ka ti le zuala chu in ma po sei ka duwa ti chuan chuang leirem rual rap ve lo te mi re thei ten kong chete ten ron up ve chuan kan economic stability te keima ni ngani kan chung ko nundan changkan na in thau te hi hemi inkar te hi atijim lek theyanga tiang te chuan overall development akha kan tumani wangin chung te chu kan han focus ani ti chuan to bera chuan kangai poimo em chu heng thil zong tom na le abul hi to dang ma khovel hen factor lian anomin ka thelawa alien ber chu pathian hi ni tok mai ni chu kanunina ken thin ani wangin voina po hian han soi kan duwa pathian tel lo hian om zia te chiam hi khovela hian aum hiang ka helawa wai me venglai president kan ni lai khan tum khat chu
hita circuit langa inok luma oma department head ani ome antia ta chuan kan han tlan chowa ama kan hu chu karil ru anna mani ama nunna loin chat khopa beidon na le he khovel athiam na zo zai kal san duwa aom hi poi hi ka til tu ka mel kan en khan ta chuan karil ruwa alien em he khovel thil thiam na hi enganga sang tam tak produce thei po ni la tharawa pathian kan sia tak chuan si lo chuan om je hi avan om lo em khanun education na investment tam lutuk paisa man tam lutuk te siat na tam lutuk te kha reilo te ti hian he khovela aum lo pui tamai sia kati chuwa chuanin korithon ni bungli chang ruka chuan Isua Krista mela chuan pathian ro puizia siat da eng chumin peturin thimata eng a eng chuakang ti tu pathian chuan kan thin lung te chun eng ta sia ti lai te hian ti top ka duwa pola chuan anun zong thak thleng tu chu damaska chun tu eng chun tu kha lali su amu khan anun adang lam to lowa akal zen ani wana hian khovel thiam na sang khovel ma so na sang kara hian ke ni hi ngil takin kan kal theina le kan zo theina hi chu eng kan zo pui chu enga kan kal pui kan lunina kal pui hi atopa chuan ani tho ani ti shein voida zirlai local zong song te hian he khovel thil hi tam taka keima ni nu na in khat ba sela atop hi chu pathian tho ani ti chungin kan ma hun local zel tura hian chu thin lungpua kal zel tur chuan do sakna kalhan chu ni kalome Ti mal song zuala bazar be biak khasami bazar be si lazar moni college be la zaomi tinza college be isi la sami college be